marni chu ruma ama chawin alo thua dawar tang chuan a box pakhat la chuakin achunga chuan chabi ada room pon lama sakor shamri rechun zomin a phude uzok mai room atang chuan chuakin a bei seilo tak thil awang muta api amaya chuan mi tu emo kal phei zuai muin a thil mu lampan chuan akal zela chuata chuan sakor lem lo omin banga mecheno pang lemziak intar chu adinna ain thak ta chen mai lemziak en reng lai chuan mecheno pang tharau chuan a koki a loko in a boral zuiani nirelo te nuwa marni tunute pahni nadin le naya te chuan marni than chu lotlo in nadini bialpa benpo atel ve a thanmola tang chuan api marni hotel lampana kalngalin nadin chu api ruma alut ngala api box da that chu la chuakin chabi po alo la om thapa chumi nu chuan an lawyer localin lawyer chuan api hotel chu nadin le naya ten anro chun tur thule hotel chu hongchun zom zel turin api na duti ashila lawyer chuan lekha poimo te pe in nadin chuan kumthum kalta a anule pa in anboral san to awangin hotel po anen kol chun zom the arin lo thu in alo chang lawyer chuan api in aboral nuwa hotel anen kol chun zom the na tura lekha poimo te po ati fel vekto ti alo shil zanlama ben chu jakarta akirle in naya po an school lama test poimo tak an nei dona wangin a hruai telve a nadin chu ama chowa omin khohar taka aom lai chuan a hnung lama piano chu ama in aloin met taringot mai makti taka hoiletin hlauna chuan alo man tranta chuti lai chuan a mulovin banglama hlimthla alo lang chun zom man mo taka chuak halin hotel en kol tur an chor rami le afa pate ei tur kengin an lo luta rami chuan mithi te tharau chu ni somli chung an zinga an la chen ve thina wangin ei tur po an siam sak thin thu alo shil nadin chu gira le raman te bula wakal le in hotel sum an je felna mutir turin ati raman chuan hotela chuan room pariat aum thu lo shilin nadin chu room pakhata chuan riek veri mai turin alo ti nadin chuan hotela chuan room pakwa aom ni a hriat thu lo soyin raman chuan room pakhat chu man theilowa an kal tlat thin thu in alo chang nadin chuan apia boral to awangin chu room po chu hona du ti lo soyin gira chuan chu rooma chuan engthil thalonge omti an hriat lo wangin hontum lo turin alo ti ve bok nadin chuan ngai poimo lo zetin chu room cha bi omna te chu azota raman chuan api in chabi zong zong akol ti alo shil nadin chu api ruma lutngalin chabi da na box sunga chuan pangpar chau alo om to a ngai thalo zet chuan mu in kongka in kharia wang chuan alo har le hlol mai a thom hret na lampan chuan kalin wardrobe kongka chu ama in alo in honga room light chu on ngal watin kongka in hong po chu a top zui light chu off le in wardrobe chunga chuan meiche tharau harap omjet mai a muta chu tharau chuan muang changa lopan nain nadin chuan man mo takin light a on le ngal light a on roll chuan a thil mu po a bo chun zomani atuka nadin le bente chu video call in be in zan lama a thil ton te chu a hril ve a ngai thataka aom theilo thu le mi tu emo in an thlir reng ni a hriat thu te hrilin light po tlaiwar thaka a on thu a hril ben chuan ngai thataka om tur le a taksa a chau deuh wang mai ni a angai thu lo hrilin nadin chuan abula khoseve mai tur chuan a soma an in biak mek lai chuan ben chuan nadinin pangpara ei lai chu mu in pangpara ei na chan chu azot nadinin athil ei mek na thleng a han en chu pangpar alo om treu mai nadin chuan thin rim zetin gira chu kovin a ei tura chuan engwanga pangpar lo da nge ti azot gira te chuan athil ei mek na thleng chu va en fi in pangpar mu tur alo om to lo nadin pon thleng chu endin ei tur lo om reng ti a mu chu makati kher mai nadin chuan ben kol ngalin pangpar ei lai kha chiang takin amu em ti azot
ben chuan a ei lai a mu ngei thu alo changin ben po anga ya thalo tran a thian pakhat kolin Nadine pi hotel chungchang chu a zot chenga Nadine chuan a thil tonte a theihil theinan aril ruti thoveng turin hotel chu thla lakwal vela thla lak mol lai chuan hotel compound na room pakhat kongka chu ama a loin hongin a ma maya chuan thil engemaw a mu chunzom phone tel lowa a ena piang chuan bole in a phone a chuan meiche tharau chu a mu chunzom ta zela chumi nu chuan rama chu room pakhat an kal thlat mai kongka kalna chu ti chetura ti in gira chuan honglo turin alo ti ve chen bok Nadine chuan room chunga chuan thil thalo engma aom lo thu shilin rama chu tala ti cheturin a hril le reilo te hnuwa rama chuan room kalna chu ti che in Nadine chu room chunga a lut ngal room chung chu a hnokin maimum ril alo zam na sa hle a lemziak le thalak hlui to tak tak te hu chuakin mihring pian mang ang taka an siam milim alo ding run bok Nadine chuan rama hnena chu thil chu enge omzia ti zotin rama chuan nini thawak dol ani ti alo hril tharau biak po na man ro pakhat ani thu lo soyin gira chuan meiche tharau biak po na jailai kang ani ti alo soi vele api in hotel en kol ma khan anei tu masa ten jailai kang mang chuan an tha tu te tharau an be pop thin ni a angai thu alo soya rama chuan hotel nei tu masa te chu Chinese an ni thule a ming po oi ani ti lo soyin Nadine chuan nini thawak dol chu pona ala chuak ngal pona a halai chuan api lok room pakhat kongka chu ama in aloin hongle ta Nadine chu anung lama tangin meiche no pangtharau khan akora lopotin a hoile chu engma a mulo reilo te hnuwa mi pano pang mejo kha lokalin Nadine chuan tunmaya khan akora apotem ti alo zot bejo chuan akora pottu ani lo thulo shilin an pi maya room kong kaloin hong chu ako mua chun lama mi pakhat hong kim an ti chulo kalin Nadine hena chuan hotel leitir mai turin alo dila Nadine chuan tundin huna chuan tiral po ala tumche lo ti lo shilin hong kim chuan an hotel chungchang chu a hril veta a chu hotel chu an thla tu te siam ani thule achung te zinga meiche no pang pakhat aboral nu in an tiral ta a chu hotel chu a lei chhon tirani chuan an thla tu te nen an in tong le ang maya angai tur thu a hril angen na chu til hotin sakram turati in Nadine chuan hotel le ya dil na chu da tha tur le a thutluk na arang thei ang bera alo hril hriat le tur thu in alo chang hong kim chuan man to tak po a lei ngam thu shilin chuina chuan a chung te sul nu tam tak zon chu tur ala om ti a soibok tlailama chuan ben le naya te po Jakarta atangin anlo kir le to a Nadine chuan ben nena hong kim chungchang chu a hril ngal mol zanlama bejo le naya te chu ruma infiamin bejo chuan bathroom alu sana naya bol chu khumhnuaya lumlutin abi vung lai chuan anung lama mi tu emo kalphei zuai ti a reta man mo taka hoi chuakin tuma a mulem lo reilo te a bol tam tak khumhnuai tang chuan alo lum chuakin naya chuan hre tak chung chuan khumhnoi chu abi le meiche no pangtharau bok chu mule in a hlau kher mai atuka ben chuan naya chunga thil thleng te chu lo soi chuakin Nadine chuan hotela chuan thil thalo tak a thleng mek zel ti alo soya chuti lai chuan pon lama bejo chuan naya chu pipua lo thenin naya nautelem chu leya atla a bejo an achar lok hlan chuan meiche no pangtharau bok chuan naya hnunga alo nem le ta naya laulu tuk chu ring takara kin ben le Nadine te pon an lo hria a Nadine chuan bejo thil ti anga yin bejo chu a hawa mase naya chuan bejo thil ti ani lo thule meiche no pangtharau thil ti ani ti alo hril tlailama ben le Nadine te chu restaurant a cholin Nadine chuan hotel room pakhata an thil hmu chu te chu a hril le a nini thawak dol le lemziak danglam tak tak an hmu chu thu te hrilin ben chuan nini thawak dol chungchang chu internet lama a en ngal nini thawak chu meiche no pang mai war vek ani thu mu chuakin nini thawak lo chuana chu kamau rung ani a ruang thataka an phum lo te tharau phubalak na ani
an tharau lung oi lo chuan chulai vela chengte chu ti buain an tharau chuan nini thawak dol chu a thunun thin bokani ben chu hotel chungchang hre chiang turin a thian pa chen na ina avakal le a thian pa chuan a le khabuzia chungchang te lo hrilin hongkim family te hotel chungchang ani hotel a chuan meiche tam tak chorin chungzinga meiche pakhat chu madamowi ani a madamowi chuan chu chung ko ti chiat vek chu atum thina chuti lai chuan gira rama le no pang pahni te chu room pakhata lo omin in thoina nei pa in lingsi rengi hla an lo sa a nadin po room a chuan avakalin naya le bejo ten hena chuan room chu chuasan vat turin ati nadin chuan gira nena engthil nge an lo ti mek zotin ruma meiselem jek intar le nini thawak dol chungchang te chu shilfia vek turin ati gira chuan tharau sul laka anim theinan in thoina an lo nei mek thule chu mun lo thlen nuwa tharau sul an lo in lar tak thu te shilin naya po din mun der thonga adin tirti a ril ben chen pa chuan ben chu hotel nei tu chung ko thalak te chu en tirin chungzinga chuan madamowi le afanu hinin te po antela madamowi fanu hinin hian thingmanga siam sakor lem nein chu muna thokte fa panen anin fiam thina nikhat chu chin hriat lowin hinin chu abo ta mak mai in chung le hotel compound na te chuan zongin an mutamai lowani pona chuan anaute lem hu chuakin hotel compound na chuan aom ngei an ringa nadin chuan gira nena nini thawak le hinin te inzom na an nei ti azota gira chuan an inzom tlat thule midang po shilshia ta tuma ma se tuma in anrin sak du lowani nadin chuan madamowi chuan anau na ya chunga engthil thalonge a thlen thei azot le gihan chuan tharau sual ati boitir tur thushilin chuwanga in thoina po lo mangmek an ni ti ashril madamowi tharau chuan naya chu in anga ngayin in chu hotel le a chevela chuan ala omreng ni in anga yani ben chuan thalaka mi pano pangchu kumengjat vel nge ni to angti zotin a thian pa chuan kumsomnga panga atanga kumsom rukvel in karni a arin thuin alo chang nadin chu room roka chuan alut le in thom danglam tak a shele ta kongka phena kut drop omzet mai chu muchun zomin asuang tu narama chuan a cheng chun zom mei chenau pangtharau pahni pipua wai chu mu in man mo takin in chung lama atlan lut mase ama maya chuan ramhuai na thunun nini thawak dol chu haloin lan le in reilo te abo chun zom chumun chu sana tumlai chuan nini thawak dol tam tak omna ruma chuan avalut abulmaya meiche tharau loin lan chun zomin nini thawak dol te chu anlo cheta nuai nuai mai nadin hlaulu tuk chu tlan chenghalin chuata atlua rama po lolutin engthil nge thleng alo zot nadin chuan achung vela nini thawak dol lo omte chu abo vekti angmu chu makati khermai rama nena chuan nini thawak dol tam takin an zui thushilin rama chuan arakri chau a hriat thule engma mu anei velo ti lo hrilin a chua san ngal a chua nu chuan abulmaya no pang in fiam thom chu hre zomin tharau chuan alo ti buai vele ngal laule khurder der aum lain in chunglama madamowi tharau chu muchun zomin rama chuan a hlau khermai ben po lo thlengin nadin chuan a thil ton te alo hril ngal nadin nena chuan chu muna thil dik lo in phum ru chu a hriat chua to thu hrilin thalak te chu a en tir ve a thalaka lo lang mi panau pang chu rama nau pan lai ngei ni a hriat thu hrilin pona hlau tak alo thu rama nena chuan lemziaka meiche chungchang chu an zot ngal thalak te chu en tir ve le in mi panau pang chu ama ngei ni a an hriat thu le thilom dan soifia turin anti rama chuan an boina to chungchanga chuan in nam noina anei lo thu alo soi ve bok gira chu meichano pang in bo thut dan chungchanga rama chuan in nam noina anei nge yarin thu alo soi ve le rama le in te hi anau pan lain anin zui deuh chota pona anin fiam lain rama chuan in chu pipua athena in chuan nem na deuh turati in a ayana a nem chuan pipua tang chuan atlata
atlak na lama inin chu lunga alu tawin abora zuita ni raman hena chuan ini ni ruang chu khoi muna nge aphum ti anzo mek lai chuan bejo chu alo kala nadin chuan khoi ange naya om ti zotin bejo chuan bazaran ro san to akal ti alo shel ben chuan madamowi in chu muna chuan afanu anphum ni a angai thu alo soilai chuan rama chu arukin alo kalbo ta dai mai ben chuan rama chu zongin nadin po anaw ngai venturin akal ve ngal reilo te a bazaran ro san chu vathengin gate chu aloin kalbur mai kalsona tumlai chuan gate chu ama a loin hongin nadin chu alut ngal alu nu chuan gate chu ama a loin khar le in nadin chuan anaw chu azong chun zom zela ceiling le banga te chuan tharau loin larin building chungri lama chuan atlanta zela benpon rama an hini ni ruang aphum alo hai chu chu in lung cheta ka trapin ngaidam alo dila nadin chuan madamowi tharawin naya athunun ti chu in akalna apianga azui zela a en renglai chuan naupang tharau chu amma a loin lanin ahan hoilet chu aphu chiang khermai abulmaya chuan tharau rap omzet mai loadingin man mo takin atlan chengal un pakhat wathengin madamowi tharau bula chuan naya chu ahmuleta nadin chuan madamowi hnena abula naupang om chu afanu ani lo thushilin pekir le turin angen rama le ben po lo thlengin rama chuan afanu chunga athil ti awanga ngaidam dilin naupang chu chu turin ativea athil ti awangin sheom taka anuna man thushilin afanu inin ruang po thataka aphum le tur thu ashil madamowi pon naya chu afanu ani lo ti shein rama an afanu thataka aphum le tur thu asoya wang chuan atham raltani atuka nadin chuan hotel chu hongkim hena shalin hongkim chuan hotel chu aranglama achei thatur thu ashila chu mun chu lo tlo fo tur somin nadin te chu jakarta panturin an chuk ngal hongkim chu in chunga chuan lutin athil mu chuan athong chiang khermai nini thawak dol tam tak lo dingin chu huna tharau chuan alo pan nai ngal